Pavang e. Kha hei her rawh. Tuta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka chhuk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a safai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. A hmasa berah chuan Congress nih hi a nuam ka ti, kan van nei ka ti a, a chhan chu Pathian lam tang kan ni tih hi a chiang leh thin. Hei tunah hian kan hre theuh ang a, Congress ṭobul chu Kristian te leh hnam tlem zawk te humhalh a chawikan a ni a. Congress an sorkar lo a bjp kan ramah India ramah rorelna an nei atangin khawvel kan khawvel hi buai chho a, harsatna tam tak kan kan tawk a, chungah chuan Congress lo hi chu Kristian te thlavang leh hnam tlem zawk te thlavang hauhtu hi an awm loin ka hmu a ni. A bik takin kan ramah pawh hian tun kan dinhmun ngeiah pawh naktuk kan programme tur chungchangah te FCRA amendment tur chungchangah te hian party dang hi an phusa hian ka hmu lo. Chuvangin keini chu Pathian tanchhanin Pathian lam atangin naktukah pawh Black Day neiin hma kan han la dawn a ni a, heng tiang hmalakna te kan han tel ve mai thei te hi kei chu ka lawm a ni. Heng hi Congress kan nih vang a ni a, Congress ni lo la chu ka lo tel lo mai thei a ni. Chuvangin heng kan programme kalphung hrim hrim Kristian te thlavang hauh te, hnam tlem zawk te, humhalh te hi Pathian duh zawng a ni. Chu chu kan party kalphung a nih avangin kan party Congress hi kei chuan Pathian lam tang party ka ti lo thei lo a ni tih hi ka rilru a awm a. Naktukah pawh hian kan zavaiin kal ila, Vawiini heta lo thleng lo pawh hi kan inhrilh darh zel ang a, an lo kal zel pawh ka ring. Kei pawh hi khua chhia maw tha maw? An ni hliap hi chu ka keng hrim hrim ang a, khua chhiat pawn ka par ang a, ka thu mai ang a, ding ro an tih leh ka ding ang a, ah ni sat leh ni hliap khum awi an tih chuan ka phar ang a, ni hlim hnuaiah ka thu mai dawn tihna a nia. Chuvangin. Rokhawlhna nasa takin min tlak buak a nih loh chuan naktukah hian kei chu kal ngei ka tum a ni tih kha thiante bulah hian kan sawi duh a, chuvang kan zvain Pathian programme a ni tih hriain naktuka kan hotute ruahmanna tihlawhtling turin kan zvain i thawk tlang ang u tih kha ka rilru a awm len em avangin khan sawi hmasa a. Chuan. Kan sawi leh duh chu kum 2028 General Election lo awm turah hian Congress hi kan sorkar ngei ngei a ngai a ni tawp mai. Eng dang mah awm lo, kan sorkar ngei ngei tur a ni ringawt mai a ni. Kan sorkar loh chuan Mizoram hian a tuar thin a ni. Tunah kan ram economy tla chhe mek te, Sum leh pai avanga bazar a sumdawng nu ho leh mipui reng rengin inhralh thei lo leh sum van hlir hi kan aupui a ni a. Heng zawng zawng siam tha tur hian bjp leh a thuihruai te hi chu capitalist an ni sa hrim hrim a, hei hi thlen dan tur pawh a ni. Keini Congress erawh chu kan to bulah hian Mipuite thleng phak, tute hausa te hausak thur thurna ni loin kan zavaia pheikhai ruala kan kal theihna tura Socialist Patrana Congress te hi ngaihtuahna hmang thin kan ni a. Chuvangin kan sorkar leh sorkar loh hian kawng ro nasa takin a su a ni tih hi han sawi zau pawh chak awm viau a, mahse. Khang khan ni phawt mai se, ka sawi rei palh te ka hlau leh deuh bawk a. Tin, tunah hian kan sawrkhar ngei ngei a ngaihna chu thalai te hi kum tin mahni lawkah pawh undergraduate result te chhuak a, university result hrang hrang a lo chhuak thin. Thalai tam tak, mi duhawm tak tak kum tin Mizo mipuite hian kan nei a ni. Amaherawh chu kan thalaite hian enin an khawngaihthlak ka ti thin a. An innghahna ber leh an eizawnna tura an target ber chu sawrkar hnathawh a ni tlangpui. Hei hian limit a nei si a. Chuvangin kan zavah hian kan leng lo. Engtin nge kan thalai te hian khawiah nge hna an thawh ang? Tumah pawh an thei ang tawk tawkin business an han ti ve a, a thenin restaurant te an ti an tih ang angin engemaw an han ti thin. Mahse, a ran chuan ran thei an thiam a ni. Mahse, customer an nei tha thei lo. Mipui hian purchase power kan neih tlat lo avangin. Chutah chuan sawrkar tha chuan a ram mipuite hnathawh tur a siam thin tih a ni a, kan thalaite ber hian an hnathawh tur hi kan sawrkar hian a siam si loh chuan hnathawktu chu tuna kum sawmnga hnuai lam chung lam deuh vek hi an ni leh reng mai dawn a ni si chuan kan ram hmathlir hi a thim em em a ni. Chutah chuan Congress party a ngaihna hria hian kan ram resources te hmang tangkai hian thalaite tan hnathawhna tur ruahmanna tha tak hi a siam ngei dawn a ni tih hi a chian avang hian kan sawrkhar vat vat hi ngai a. Tin, kan environment hi han ngaihtuah ila a chhe chak lutuk. Tunah chuan fur a lo nia kan luipui zawng zawng te tun hma tui lian kan hriat ngai loh loh kha eng kum tin hian kan hre ta maw chu tih mai tur a ni. Luipui loh pawh kawr te tun hma harsa lo te te a fur lai pawh kan theih kha tunah chuan kan ke kal kan hleih theih loh khawpin lui a lian a sapareka khuang kaih a tam a chu chuan ram leilung nasa takin a ti chiah a. Kan lui chhuat te, a mawng te ti pawn langa lei deposit avang khan in chuvangin kan lui kuang te lo pawn lan chuan ruah tui inang reng pawh ti ila kan ram luipui te chu a lo luang liam a tui lian kan tuar ta fo mai a ni. Heng zawng zawng hi ram hruaitu ten ram a nih anga an enkawl loh vang a ni. Heng ti dik tur hian keini hi kan pawimawh a. Nghak thei kan ni lo tih hi kan ngaihtuahna hian a awm ngut ngut thin. Chuan tunah hian ram mipuite hnathawh tur zau zawk leh mumal zawka ei leh barah leh kawng hrang hranga kan intodelh theihna turin kan hotuten NLUP tha zawk, changtlung zawk, Ruahman turin an in uam up mek a, hengah hian kan ram mamawh tam tak kan harsatna te sukiang thei turin an ngaihtuahna te kan hotute an tih tak zetin an seng a, a lawmawm tak meuh meuh a ni. Heng ei leh bar thianghlima intodelh te, Kan rama kan thlai chin thei ang heng commercial crop kan tih te, heng te hi awmze nei zawk leh mumal zawk a chin a, mipui ten eizawnna mumal kan neih hi a pawimawh em em tawh a tih mak mawh a ni. Hnam zahawm leh. Kan sakhua ngei pawh chanchin tha hrilhna kawngah pawh awmze nei thei tur chuan kan ram hi kan intodelh a pawimawh a ni. Intodelh tih hian ei leh bar mai ni lovin kawng hrang hrangin intodelhna tur hi kan hmabak kan la ngah em em a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan chutih laiin kan ramah hian ram tha Hman tlak tam tak a awm a, a zat ve pawh hi kan la khawih lo a ni. Chutiang khawp chuan hmasawnna tur hmun tha kan nei a. Khawvel hmun tam takah chuan hmasawn duh mah se an ram in A ken tawh lo vangin hmalakna tur awm tawh mang lo thin a ni a. Chutih laiin keini erawh chuan tih tak zeta kan tih chuan kan ramah hian hmalakna tur tam tak a la awm a ni. Entir nan lei let siamna tur ringawt pawh hi kan ramah hian hectare 74 leh 50 leh 644 hi a awm a. Chutah chuan leilet kan tun dinhmuna kan siam chu hectare 10,000 leh 500 leh 964 chauh a ni a. La siam hma bak la khawih loh kan neih chu hectare 500 leh sorry hectare 500 leh 800 leh 680 hi la khawih hman mai theih tur kan nei reng a ni. Chuvangin a lungaihthlak loh nasa a ni. Horticulture area tur ang zawng pawh hian han sawi ila, kan ram hi a hectare zawng a sawi chuan a zau zawng hi hectare nuai 21 leh 800 leh 700 a zau kan ram hi ni a. Chutah chuan horticulture leh thlai thei leh chi hrang hrang te, chin theihna hmun, terrace siam theihna hmun te, heng zawng zawng hi Hectare nuai ruk leh 30 leh 10,000 kan la nei reng tawh. Chutah chuan engzat nge tunah hian kan kan khawih tawh, kan siam tawh tih chuan tun dinhmun ka ta ta hi kum hnih hnu lam deuh kha nia tlem danglam pawh mai thei a, amarawh chu tuna kan khawih tawh chin chu hectare 30 leh 500 leh 900 leh 48 chauh a ni. Chuvangin hmalakna tur hun kan neih chu Hectare nuaih nga leh 90 leh 500 leh 52 hi khawi loh hmalak theiin kan la nei a ni. Kan van nei em em a ni. Engti hawi zawng pawn hmasawn thei kan ni a, chu chu kan ram hruaituten an hriat fuh hun hunah heti zawnga min kaihhruai hun hun hi kan dinchhuah hun tur chu a ni tih kha ka han sawi duh a. Chuan. In bula kan sawi leh duh chu hmasawn tur hian ei leh bara in to delh tur hian theihtawp kan chhuah a, sorkar dang zawng zawng pawn an chhuah a. Keipawh hi khati zinga thawk a department ah khan ka awm ve a, agriculture ah te horticulture ah te kan awm a. Theihtawp chu kan chhuah ve kan han ti lauh lauh thin a, mahse vawiin ni thleng hian hnathawktute hi Changtlung tak, sustain tak, mahni into deuh tak hi an la tlem em em a ni. Kutzung tlang thliah khawp lek mai hi kan la awm ni te hian kan hmu thin. Heng hi eng nge chhan tih chuan kut hnathawktute tia kan lo neitute address fo hi kei a nuam lo tihna ka nei a. Heta Congress a ka awm hnu hian eng dang a lo ni lo. Kut hnathawktu kan tih te lo neitu te hi eng dang a ni lo, hnathawktu an ni. Office a awm pawh hi hnathawktu a ni a, a kut thoin a thawk a. Keini pawh field ah hna kan thawk a, kan kut thoin kan thawk. Chuvangin kan inkohna pawh hi kei chu hnathawktu intih mai hi ka duh a ni. Chuvangin ka thusawiah pawh hian hnathawktu tih hawi zawng deuh hlirin a theih chin chinah chuan han lam rik kan duh deuh a. Chuan heng hnathawktute hi hnathawhna hmun tha, ram rem tha, tui pawh awmna, leilung pawh a thatna, thlai pawn a ngeihna hmun hi kan ramah hian kan nei lo chu ni lova, Amaherawh chu kan ram kawngpui tha te hian a pal tlang tlem em zawk a ni chung ram tha te chu. Chuvangin chutiang ram tha chuan hma kan la hlei thei lo a, kawngpui tha te awm lo a, mamawh hrang hrang kan nei a, chung te chu pek kan nih loh vangin kan awm thei lo a, tin chutih rual rualin kan awm chilh thei lo a ni. Sorkar hna kan thawh tir atang pawn tun hma atang pawn permanent settlement tih hi sawi a ni thin a. Kan hotute pawn chutiang chuan chutiang hawi zawngin hma la ro min ti thin. Amaherawh chu a tak takah chuan permanent settlement tur hian mihring hi sanghal a ni lo tih hi ka sawi duh a. Ramhnuaiah engmah kawng pawh mumal lo, eng pawh awm lo, Tui mumal pawh awm lohna hmunah hian kan cheng nghet ngawt thei lo. Mihring kan ni ve tlat, mamawh kan nei. Chung kan mamawh te a awm si loh chuan khalai ram hnuaiah khan pawisa tlem a zawng inpek a, awm nghet ro intia awm ngheh ngawt chi ni lo. Chuvangin awm nghet tur chuan mamawh hi kan nei ve a ni. Chutiang ram tha chu dap chhuak ta ila, chungah chuan a zauin a cluster in bawh ila, chunga kan mamawh kan mipui mamawh te chu kawng tha te, tui in tur tha leh an huan thlai leh an ran te chawmna tur tui te, maw? Hna an thawk a, an hawng a, bati ung tawk chhit mai ni lo a, hetian hmeh en ve theihna tura ruahmanna siam te. A tlangpui thuin kan rama ram tha chin chu phai ram deuh te a lo ni. Helai tuna kan awmna ai chuan a vawt a lumin fan te pawh hi kan mamawh zawk. Chungah te pawh chuan an han hmeh a. Boruak dai takin a chhem ve a, an chawlh hahdam ve siai siai theihna tur te pawh hi keini ai mah hian an mamawh zawk a ni. Chutiang an mamawh te chu ngaihtuah a, chutianga a za aw an awm chuan kan ram hi tlang ram a ni a, Corporate farmer anga lian pui pui a hmalak hleih theih pawh a ni lo a, amah a chhan chu a huho a kan chet thiam hi ngai a ni. Kan thlai chin te pawh hi mahni chauh a kan chin chuan a market tham leh process tham hi kan thliang kan thar chhuak zo lo. Keimahni tan chuan bazar ah zuar dawn tai la tam tak chu ni ve si. Mahse han process tak tak han buaipui dawn tak tak chuan a lo tlem leh si. Khang zawng zawngah khan keimahni mimala quintal za kan thar a, kan buaipui hle lai khan a huho chuan awm ila, chhungkaw za kha awm khawm ta ila, quintal za theuh chu thar ila, quintal singkhat kan nei dawn tihna a lo nih reng chu. Chu quintal singkhat chu awmze nei takin a process thei tawh ang. Chu chu kan hnam damna tur kawng, kan intodelna tur kawngah hian a pawimawh a. Chuvangin a bawh theihna chin chin ram thaah chuan zau area te hi ngai pawimawh ila, chutiang chuan ti ta ilangin a va tha dawn em tih ka ka ngaihtuah a, ka rilru a awm thin. Tin, he pro mi harsa te, Zokhua kan unau te, An dinhmun tleu tawh te chawi kang tur hian kan hmalaknaah hian ngaihtuah tel ngai pakhat awm chu. NLUP hmasa te pawh khan main trade kan nei a, cement serthlum a ching thei a, thlai hrang hrang a ching thei a, ran bawng pawh a vulh thei a, eng pawh a awm a ni. Amaherawh chu a pawimawh ber chu kha thil pakhatah ringawt khan chhungkua hi a lo dinchhuah ngawt theih loh. Entir nan tung pawh chin tir dawn ta ila, rubber pawh chin tir dawn ta ila, a thlai a thar hma khan ei a mamawh ve ni. A thlai a thar hma kha rilṭamin a ṭu ngawt thei lo. Chuvangin a mamawh inphuhruk ve vat vat thei turin trade dang, subsidiary trade hi kan ngaihtuah pui hi ngai tak meuh meuhin ka hria. Entir nan tung ching ta se, tung hnuaiah khan sawhthing te pawh a la ching ve thei tho alawm. Kum tin sawhthing a thar ang a, a sawhthing thar chung zawng khan kum hnih kum thum a lo nih chuan tung rah pawh seng ve leh tawh mai ang chu. Tin a then chuan bawng te emaw vawk te emaw ar leh ran chi hrang hrang te pawh a vulh thei. Chung chuan income dang a lo siam sak veng a, kan farmer te hi Income pakhat ringawt a innghat loin income kawng hnih kawng thuma a innghat ve tawh chuan an income hi kum khatah hian nuai sawm atanga nuai 25 velah hi chuan harsa vak loin a then ve dawn a ni. Chutih hunah chuan kan thalaite hnathawh tur mumal hre lo. An thianten vawk an vulh a, an hlawk dawn tih chuan vawk vulh pawh chak ve em em, mahse vawk vulhna tur hmun remchang nei lo. Kan thalaite hi hna an thawk duh lo kan ti lek lek thin. Mut hun hre lo, thawh hun hre lo tih te pawn kan thalaite hi tam tak chuan kan ko tawh a ni. Mahse hei hi ngaihtuah ngai, an hnathawh tur hi awm se hetiang hian an awm ka ring lo. Ruihhlo chungchangah pawh kan sawi nasa, mahse awm awl apiang hi ruihhlo buaipui an ni. Kan thalai te hian awm awl lo a, an duhzawng hna an thawh ve theih chuan mut hun hre lo, thawh hun hre lo hian nih ka ring thei lo. Thalai tam tak ka titipui tawh. Chutianga ram tha hmunah kawng tha awm a, fur a tha la, kal thei a, an mamawh electric leh power te awm a, tui leh anmahni ei tur leh thlaina leh ran chawmna tur te an neih chuan hmalak hi phur takin an peih. Chutih hunah chuan khatianga kan kal chuan thalai hian hna an thawk tawh ang. Hei hi thil pakhat ka experience kan share lawk duh cheu chu Green House lian Horticulture Department in a thlawna farmer te hnenah hnathawktu te hnena kan pek theih programme a awm a, chutih hun lai chuan kan rilru ah e hei hi chu lehkha thiam hna hmu chiah lo sorkar hna kal chiah lo te tan pawh eizawnna awmze tlak awmze nei tlak a ni tih tlak a ni tiin kan ngaihtuah a. Horticulture for Youth tiin programme kan siam a ni. Chutah chuan green house neih sa kan nei a, kan centre ah Chitea te, Lunglei lam Saichho ah te, Kolasib bul Thingdawl ah te, Champhai lamah te. Chungah chuan kan centre ah khan green house ah khan an thlai chin tur An duh zawnga khan ching anga, keimahni staff ho khan an thut chilh anga, an enkawl pui anga, an thiam a, anmahni a confidence an neih chuan green house lian khan kan in dan zel ang kan ti a ni. A chhan chu green house lian kha sem tur kan nei tho a, programme ah khan awm sa vek tho avangin a hranpa dil a ngai lo. An phur khawp mai, an lo kal ṭak ṭak a. Chuan a then tomato te an ching a, an chin zawng zawng khan mahniin an seng vek a, department atanga fertilizer te nutrient leh plant protection chemical then then te an hmang erawh kha chu an recover a, a bak zawng chuan mahni pocket ah a kal a, an hlim em em a ni, a nuai bi an thar. Mahse kan han indan dawn a, rilru na ta em em chu, chu chu ni tunah pawh hian ka la sawi ka la sawi thin a chhan chu. Chung thalai hnathawk duh ngawih ngawih te chuan green house han sia han sa tur khan ram rem tha ngai phawt. Tui awmna ngai tin electric power kha ngai bawk. Tin, kum tluana chhum lo chat lo a, thlai ching tur an nih avang khan kawng tha kha ngai. Ruah sur emaw sur lo emaw luh a, phurh chhuah a, phurh luh a tih kha ngai a ni. Khatiang hmun kha kan lo nei mang reng reng lo kha a lo ni a. Kan thalai khatianga phur taka training chhuak te kha A pek tur green house chu chu ni. Chutih laiin kan ramah hian khatiang hmun kha awm lo emi? A tam lutuk kan daidar lo a ni. Chung ram tha em em te chu kawngpuina pawh si lo va, power a awm bawk si lo va, chuvain vawiin hi kan thleng a ni. Chuvain thalai hnathawk peih te pawh khan an tih ang khan ti thei lo. An duh ang pawh hian ti thei lo. Hetiang facilities hi chhawp dai la chu thalai te hian ngawi teh u. Kan beisei phak bak hian dan thawk ang tih hi kei chu ka ngaihdan a ni. Thingtlangah hian farmer training te nen kan kal thin. Chungah chuan training a rawn kal chu upa tak tak kum 40 kum 50 chunglam deuh vek an ni. Thalai an lo kal ngai lo. Engvang maw? Tun dinhmuna hnathawh ang hi thalai tan thawh chi ni lo. A hlawk lo a, tha lo tih hi an hre reng. Keini aiin a fing a thalai te hi. Chung ho chu kan bum aw kawng lo. Pi leh pu te, u rual hlu te an lo than hnan tawh, kawng dang an hriat tawh si loh kha an ti mai mai ni tunah pawh hian. Chuvangin thalai ten tun dinhmuna hnathawh programme a hi an zawm thei lo. Chuvangin an zawm theihna turin an bike te an kal a, an car te an kal a, an duh hun hun a fan te an on a, AC te an hman ve a, an computer te an thlam a, an tih nun ve thei hi ngai. Chutiang tur chuan kan hotuten ngaihtuahna an nei mek a, a lawmawm tak meuh meuh a ni. Tin, kan chutiang cooperative hi, cooperative movement hi kan ram tan chuan kan dinchhuahna tur. Pathianin a programme min pek a ni a, amarawh chu kan hmang tangkai hlei thei lo a ni. A chhan chu kan awm darh sarh a, kan duh zawng leh kan hmalak zawng a inang lo va, a then i dawr hma an duh laiin a then chuan sa sat an lo ni a. Tikhan ngaihtuahna hrang hrang kha khang ho a awm khawm kha kan society kan han siam pawh hi a function tha hlei thei lo. Marawh chu tunah chuan khatiang ram tha hmunah a zau o a kan kal chuan tih tur pakhat neiin ngaihtuahna hmun khatin khalai hmunah khan an awm ang a. He society, cooperative society movement pawh hi hlawhtling takin kan ti ang a, kan thlai chin te pawh rual zelin kan ching ang a, a market pawh mumal takin a kal ang a, chu hmunah chuan mipui mamawh, common facilities kan han tih mai, entir nan an thlai thar te han lak khawm a han sawngbawlna hmun, collection centre te kan siam ang a, chutih hunah chuan a leitu pawn chulai hmunah chuan a lo leng a, an society pawn khalai hmun atang khan an hralh tawh mai dawn a ni. Chung cluster hrang hrang te chu market network fel tak siamin anmahni thar theuh kha domestic market kan ha ti mai anga helai Mizoram chhung market tur pawh hian kan phone hmang hian network fel tak siamin helai mi chuan e tomato ngah lutuk chumi ramah chuan tomato a to khawp mai chuti ni chuan nangni kha tomato chu zat chu rawn phur ula helam a kal tur kan ti tawh mai dawn a ni. Chutiang chuan market network mumal tak hian harsa lo hian sawrkhar sum leh pai seng so chuang bawk si lo hian a kal theih a. A sawi tur a tam a, eng le khawl e, kan chungte chu kan LNB changtlung zawkah hian an target a niin kan ring a, a lawmawm kan ti. Kan hlawhtling ngei pawh ka ring. Tin, kan ram kan sawi leh duh chu kum 2028 ah hian sorkar tur kan ni a. Kan party thenawm te, kan kan party pui midang mnf te, zpm te an dinhmun kan hre vek. Keimahni hi kan keimahni kutah hian a innghat a ni. Chutah chuan party mi leh sa te hi khatiang programme tha ram mipuite tana chhen fak awm siam tur chuan helai Bhavan-a kan thut khawm reng ringawt hian a tih theih loh. Saw lai deuhah sawn kan thut a ngai a ni. Secretariat-ah te kan hotute hi an thut a ngai maw? Helai Chief Minister Office-ah te kan hotute an thut a ngai a ni. Chutiang tur chuan kan sawrkhar a ngai. Kan sawrkhar tur chuan keini party tuna awm zawng zawng te leh lo la kal zel tur te pawh lungrual leh pheikhai rual takin awm ila, taima takin hotute thuawiin awm ila, tin rinawmin rinawmna hi thlahthlam lo ila, rinawmna hi kan sawrkhar hnuah a la pawimawh telh telh dawn niin ka hria. Chu chu kan zep lawk duh a. Chu rinawmna chu eng nge? Party miten chutiangin programme sorkarin hmasawnna tur programme a rawn siam reng rengin infrastructure a ngai thin a ni. Kawng te, insak te lo ngai thin, hrang hrang a ngai. Chung insak te chu kan party mi leh sa hian thawk miah lo mahse tuemaw chuan a thawh tho tho a ngai. Mihring khan a khawih a ngai a ni. Chutih zingah chuan keini party mite pawh kan tel ve tur pawh a ni. A thian pawh thiang. Hei khi chu ka pawm thlap mai ni. Department a ka awm lai pawn party mite chuan an an mi leh sa an rawn tih chu a thiang reng. Rawn ti lo mahse tu emaw khan a thawk dawn tho tho. Chuvangin hei hi sawisel tur a ni lo tih hi ka ngaihdan a ni. Amah erawh chu tih ka nei a, chu chu rinawm rawh se, tha rawh se tih zawk hi ni. Nakinah pawh eng eng emaw kan thawk mai thei, kan la ti zel dawn tih pawh a lang reng. Chungah chuan kan hna hi en tlak ni rawh se, tha rawh se, kawng kan siam chuan hman tlakin kalna tlakin siam ila, chu chu development a ni. Kawng kan siam si a, sum kan seng a, a hman tlak leh si loh chuan development a ni lo. Kan inkar kawng step kan siam a, tha taka siam mai tur. Kan sum atanga kan siam pawh ngai lo, hlawh nei kan siam a ni a, tha takin siam ila, step kha tha se mi zawng zawng tan development a ni. Chuvangin, tawi zawngin party miten hna kan thawh reng reng hian hawh u. Kan ram kan siam a, kha development process ah khan kan tel a direct takin kan chuk involve tawh a, Chuvangin kan tih that leh that loh hian kan ram kalphung hi a effect in a hril a ni tih hi theihnghilh lo ila, contract a nih avanga hlawk em em tum ringawt te pawh hi bansan ila tih kha ka rilru a awm a. Kan sorkar dawn si avang hian tun atang hian keimahni ho pawh hi inzil ila, inhrilhfiah ila. A lo hunah chuan work order kha an hum fur a, kan kal darh sung sung ang, kan hre lo mai ang tih kha ka hlau deuh a. Khami kan hum hma ngei khan helai chungchangah pawh hian haw u, i inngaihtuah chiang ang u. Khati hawi zawng khan kan ke kan pen a ngai a, kan sawi tawh ang khan Pathian lam tang party kan nih avangin Pathian duhzawng pel hian kan kal thei lo. Kan kal chuan vuakna kan tawr ngei ngei dawn bawk tih kha hre chiang ila. Heng zawng zawng te hi kan han sawi te kha huphurh awm leh khawi pawisa nge awm ang tih ang zawngin kan ngaihtuahna te pawh a awm a ni maithei. Kan han sawi thuak thuak ah pawh khan a tlangpui tak meuh meuh kan sawi a, a chip chiar erawh chuan kan la sawi chho zel turah te pawh ngai ila. Khang kha engtin nge kan tihhlawhtlin ang tih kan thei tak tak dawn emi tih te pawh hi keimahni party zingah pawh hian kan awm mai thei. Mahse kei chu ka zam lo. Ka zam loh tawp na chhan chu Zoram mipuiin rambuai kan tuar a, kan kan khua te sipai min hal sak a, in leh lo mumal pawh kan nei lo a, chutianga kan vah vah lai chuan tun nge min tuam hlawm? He Congress party hian rangva inchung min pe in min tuam hlawm a ni. Rangva inchung ringawt pawh hi mi chhungkaw sing thum leh sangkua leh 214 he party hian a pe thei a ni. Chu mai a ni lo. Kan dinhmun a tleu a, khua min sawi khawm a, tun hma intodel thin kha kan intodel thei tawh bawk si lo va. Chungah te chu chu harsatna chu hriain NLUP, Min tihpui a, ka tih hun lai khan chhungkaw za sarih, sorry, chhungkaw sing sarih leh sangriat leh zali leh sawmsarih pakua zet hi NLUP chhungkaw tina cheng sing thum awm khan min tuam hlawmin min chawi kang thei a ni. Chu chu tu party maw? Mnf a ni lo, keimahni party hi mawle, Congress party ngei kha chutiang a ti thei chu a ni. Chumi hnuah hmasawn tur chuan tan lak zel a ngai ni tih hria a beidawng lo he party hi chuti zat Congress hi chutah chuan e hmalak a la ngai a ni tih hriain phur takin hma a han la leh a. Chhungkaw nuaih khat leh singli leh zasarih leh 36 zet hnenah hian chhungkaw tina cheng nuaih khat hisap khan programme a rawn siam leh a ni. Chutiang siam thei chu kan nia lo, keini party hi lawm kan nih, tu party mah a ni hlei nen. Chutianga programme siam thei party chuan A ram mipuite mamawh an intodel ve na tur te, thalaite hmakhua ngaia an hnathawh tur te lo siam a, sawrkhar tha chuan a mipuite hnathawh tur a siam thin tih angin Congress sawrkhar tha chuan heng kan han sawi zawng zawng te hi a hlamchhiah lo vang. Chuti khawpa a mipuite tana inseng ral thin party chuan Kan hma hunah pawh hian min tlansan hauh lo ang tih hi Zoram mipuite hian hria se ka duh a ni. Chuvangin chu party ngei chu kan ramah hian kan tun din leh hi a ngai a, chumi tungdung leh tur chuan kan zavaiin theihtawp chhuahin thahnem ngai takin keimahni awmna hmun theuhah hmai lang u ka lawm e.